khaile Geronimo crime video thar lo chuak le ta nu chui na kan chon tak tak main Geronimo merchandise ka kanan fak le lokange kan sei photo khan he merchandise si Geronimo min ngai hlut sak ve tu tan liu lewa ti ania sum don na ru pu ti po kan ni shan lo adu chu description na link a hian lu pop mai tur nia Geronimo logo design ba ka kan chong kam man lar tak tak fin fiana fia fai fek fok ti te tuk chu nuam choi tui mut tui mang tha ti te le Geronimo investigator ti chuana design te kan an siama du ber thlan chat mai tur ani tin kan an soile du chu kan order te hi print on demand ania stock sa ni lovin order dan anga print chapani wangin online shopping dangang chuan aron thleng zung thelo ti kha kan an soile lok bok ani e tin mani order thelo emo thiam lo emo chuan number kan talana hian ron soyula a chu langin kan lo boy pui thereng cheunia kan lo me he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna om lo tin achunga thu te hi internet atanga la khom ani e San Leandro California hi tui pui bula kholian lutuk lo nuam tok ve takania amun male boruak nuam takawang chuan lar po lar chak phiana kumsang ni somni chherpuya khan mishing singkwa sang khat pariat an cheng ani kumsang zakwa somkwa pali November ninga tlai lamania ai ru sur chu beina sal le maya ru pui vanon le thlinen abotlor tlor mai hi ni ber Zandari lechen vea police patrol officer Tim Stark chu ru sur bur kara chuan Jefferson Elementary School lampanin ain khal pheimek ani he school a hian thom dang lam deule thil che engemaw omari thei turin school nei tu de hian alaman kama chu arik chur awangin Jim Stark chu thilom zien fia turin mun puilama tangin anron tir ani school of thlen chuan kong ka pui te chu han check zunga kong po alain kal thaveka thil diglo omin alang lem lo school building le compound vel te chu an en kwal le thuaka apia school tuala chuan niliap in kapar sai athal zongin alo oma chu da tanga hlavak lova chuan phekok hilo om lea apia loka chuan jacket hilo om le buka chung chu chui zuin muang changin a phei zela school building a mai le to hle ti chuan thil rikar kar hi a sheta zoite tak mani se tiritu engemaw om ngei ti a hriat thei ani ti chuan thomron chuan lampana avakal nai zel chuan school bangbula mei chenau pang pakhat lo let ring hi a mutalol maya theilo hian bangchu kut velamin alo ki rikar kar ani Jima chuan a han en mai poin alua silai kani ti a thiam ngala chu vele rang takin chanpui tu medical team te apun ta ngal ani chumi hnua arin kot hak lai chu phelin chu mei chenau panglai na tom tak chu theyang angin a han khuzung sunga a kut vuanin chanpui tu turan local mek thu a shila paramedic te an lo thlen chuan theyang angin an boy som ngal thuaya chumi nu chuan damdoin laman panpuita ani crime scene a chuan chu case Chhuichhuahna ruat sergeant Audrey James apo aron thleng ve ngal thuaya evidence dan man thei thil le poi khoi tu nu chui theina tur thil omem ti te an endik ngala ruwa sur bur mai chuan tir tang rengin case ati buai angreng hlea chutiang ruwa tam chuan evidence tam tak ketniak pekhok thla ti velde chu anan chevek don ti achiang viau ani apia devani hliap lo oma chuan silai mulu na niom takkwa oma tin abul loka chuan silai muka ruana han charboka chuwang chuan chumin hliap omna lai chu anin ka na mun tak chu ni an ring ani chuta tang chuan thui lo te nu son ani ti hriat boka tin chu mei chenau pang chu a school idea tangin kumsom pangami Iflina Leblankiani ti an hre thei ta bok ani nu chui to de chuan a chung te zong chuak ngalin an fanu chunga thil thleng chu an hriat tir ve ngala thilom dan an hriat china tang chuan amain thilati sual wangemo ama tumbik na emo lam ai main
awan duai wanga midang kuttuar ni te an ring dewa ani lo vek poin misuak sual ve shim shim arem chang chang kutlak du mai chi atong palemo ni an ring ani anu pi arli ni chuan a fandu chunga thil thleng chu a hre thiam lovin a thong chiang hlea chuta damnoi na wathlen ve me chuan biak tur polom to lova khol mangin alo tho sham chau to ani doctor te poin adam chua be seom lo thu an lo shil tlang hal feka chu a fanu dam lai mela mon nun ber chu malo ni ta der maya ti chuan atuk november ni ruka iflinai chu a hliam tur lovin a boral ta ani chu case po chu tual tha tum case atangin tual tha case a ain thlak tangal ti na halo ni ta iflinai chu ko kir theini don to lo ma se achunga poi khoi tu zon chuale ro rel na diklen chua chu nu chui tu te na alo ni le don ta ani engma lo tanga bul chanin tunge poi khoi tu chu niang a mel shet san niangem ti te tleirol in ngai zon na ne na in zomani theyangem nge nia so na satlia ti zong ba ka tol thana chan chu enge niang ti thlengin shet chon tum don ani ole kan kal thui main Geronimo investigator ten uluk taka kan sui hnua tuni somni parukal ta chung khan kan channel view tu zinga za somni te hian min la subscribe lo ti kan mut chuak tlat maya in la shunom view ma se khonga yamin subscribe ve turin kan han nge norup mai chewani nu chui te chuan van nei thak deuh main crime scene atang chuan DNA profile an nei thei lau maya chu DNA chu tunge ni hriat tumin rampuma poi khoi tu man tok to de DNA von thatna anan zonga ma se amil puyom tlat lo amai ro chu nu chui tu de chuan chu ti mai beidon sanan tum chuang lova heti lai hian DNA manga nu chui na hi ala chang tlung tok lo tian hria tin chu mai ba ka ifli nai chunga a chet du dan han enin misual chu a fel thu thein an ring lova eng tikai mo chuan a chele nge yanga a DNA chang ngein man theanin be se deu ani chuti rualin mi thale huna kan mandon nia tinga chuin nga na chi big mi alova bidang chunga chet le ma man thei chu du thu sam ani chu wangin DNA technology aya nu chuina tektik man lai le an lo man thiam to sa manga zui zel phot mai chu than ti da berri ani chumi tur chuan nu chui tu te malak na masaber chu chumi nia ifli nai hun pandan chip chir hriat chua ania ti chuan azing tho lima tanga be to le mu chuan ni thlenga thil ti akal na mun ami biak te zong te uluk takin an chui ta ani chumi ni chuan ifli nai chu an school sports a tel ti an hret heya ma se ruwa sur le khowat chu shrama ti ema wangin om tluan ve pe talova midang ho main a ho tan in a thren de chuan an lo se ni chumi chuma chuan a bus po eng tin emo an chui chuak ngal thoya chu basa chuan pui de po thiang anga kom kualin a bus driver ngei po chu an ti pui boka bus driver in a soidan chuan ifli nai basa alon nu lok chuan tlangwal pakhat hiron chuang vea bus nung lam dewa chuan thuin ifli nai churon kova hnua ifli nai chu anung lama chuanin son nung ve ta ni ome ti chuan zan daru lechen ve vela basa tang chuan an panin an chuka tin a mu to ber chuan kongkan an tum deuh ni a hriat thu po ala soi thei bok ani chuan chukna mun chu thi chhawng an charna mun atanga in li in nga vel chawal hla ani nge a ti chuan chu pa basa tanga a chuk pui pa nge mai chu ma thei lovin rilhel number 1 a om lo thei talo ani bus driver in a soidana tangin chu pa mel ni thei tur chu anan ziak chuaka ti chuan mi pui mu thei turin an tlang zar taruk mai ani a soidan chuan rol thar kum som panga tanga som pasari vel chau tur cher lampang mi hang ma se hang lutuk silo sam toy hi nia ti chuan chu pa ni thei tur zong chuan aleman zia chua chu sen lian ro khopuya chuan an tar ta chuai maya tu chui tu de chuan rin hlel ni thei tur dapin
ifli ni te skula chuan mitam takan kom kwal boka tin a khomi pui zinga po thi kho phiala hotu an omem ti an zong ngal char bokani tin a thi don naya ifli nai ne na in nim nai dewa piang chu poi khoi tuan ni theya wangle an lo ni lowani poin rin hlel tur talan ko mu thei be sein chu tiang mi te chu an kom kwal char bokani a mai ro chu nu chui tu te chuan lo tlin na melan mu thei hau lo maya an milem zia po chu tu main an hriat thuan ron soi mia lo mai mien kom kwal na chang chuan rin hlelom ve thei deuh tur ni an hriat mi inga mo za chuan DNA an lak sak ve shima a mai ro chu uluk takan en dik hnua crime scene mi nen khana in millo tian nem nget zel maya be se angin kong ko duak lo tlat mai chu tiang chuan ni aliama thla vea pason le chui zui turom em lovin kum hial alo liam taringot maya boy zui turom miau lo chuan case dangin alo chil nan ve zel lo theilowa chu wang chuan ifli ni case chu case chui chua theilo cold case anti zinga anda taringot mayani hetianga case han zui ral tir topi nu chui tu tan hian atlom thak du ema atwar tu chung ko tan pe chuan anat dana thua ni lechin an mangai takten tual thi po ti to na kalain ati tu shelova hanom reng mai chu ril ruan na ngoya a chang pe chuan an hrisel na ten ator pha thi pha ta hial te po an om nuk reng ani ole ifli ni thi changin kumsom pathum zetalo liam leta kumsani pasari march tha zan khothiang tak noya Portland Oregon at cheng nula kumsom thum pangami Elena Thompson chu anin lampanin kein akalmeka chutia thil dang po ngai to lem lova kalai chuan a ma de motor in hung bula tang hian papakhat hi aron pen chuak lol maya nelom takaron biein a ming te po asoi ngeya ma se chu pa khosak dan le atong mangte ami zia te chuan enga modang lam om deuh tlatina hria ti chuan hun rem chang dapin an ti thui tak main akal santa ani a mai ro chu thui po kal main chu pa chu cycle pol khalin aron lang le hlol maya chu nu chuan zui to lo tura han shil chuan voile khata a che thut maya chemte phorin aron vit tabor bor mayani chuta chu pa chuan kuda thak pa chuan Pathianin vitur chain minti alatimol mol zuya khoilam pathian o tak chuniang mo chuti anin vi mol lai chuan van nei thak takin skateboard ron khalmi pakhathi aron kallau maya chu mi sual chuan mu vele in saseng ngalin a cycle chuan atlan seta ani ilenai chuan alule bana te liam tuar nuala cycle khalpa chuan chete point ron mutlai se chuan a thi nge yang ti chiang adam no aliam tor thalak anan entir le chuan ama lema po ain rap hial ani chu thil thlenna hmuna police an vathen chuan tu chui tu de chuan evidence poimo takan mutalau mai khapa khan aman molutu ko wang ni mai thei a phe khok khinga lo tlan san reng mai hi lo nia ti chuan chu phe khok chu en digatan Oregon State Crime Laboratory lama an thon tangal ani chuda chuan Dr. Janelle Scottin alo endika an evidence va mu chu lian tham viawa a mai ro chu eng ang taka tangkai tur nge ti hriat thiam har ang reng hle a chan chu phekhoka takhi chuan abun tu hriat nal theina tur thila kai mo riau maya mishing pangnena in not lai piang entirnan korngong anga te hian DNA evidence mol sam china phekho kher hi chu min moza kan bun tlang puya wangin DNA kaina chance an niam riau ani eng poni se evidence danga miau lo wangin base seina nen chu phekho ka tang chuan DNA profile nei thei dan chu anan dap tangat ngata an hlotling ani nga chuan mi chi sang DNA an da khom nem to boka amil puizon mu ngeyanin base leani chuta vani thak takin chu phekok endikan an zo fel chuan
DNA profile fi alutuk lo chu an mutangeya ti chuan chui mang chuan DNA sang tam heavy utsuak an da khom na database a chuan amil puyan zong ta ani nu chui tu te chu an phur to rem hlea an mi sual lo man to tuema DNA ne na loin milanga chumi chual sam takin an varek chuak no turanin ngai to ani amai ro chu an tumangin thila kal le ta hau lo maya an be se lo zok thilan mutsuak tatlat mai chu DNA chu ama kumsom pathum kalta kwali kuma ifli nai thina an mirin hlel DNA nen khan aloin milchi mai hi lo nia nu chui tu de tan han thok khwaina tur awang le ta khop mai an DNA result chuan an misual zon lai chu la mu tir chuang lo ti na nia tin kumsom pathum kalta dai tual thattu chu tu na ron chele ta ti na ni thei boka chuta apoi khoinan shet masak berle tunin kara po hian poidang alo khoile nual thei to boka ngai tuat turati tam tar riawani eng poni se nu chui tu de chuan ama ifli nai case lo chui to tu te ka shet tir ve thang tin sen lian ro police te chu kumsom pathum kalta an mi sual lo chui shep toron chele ni an shet hu chu anan shil chong ve ta ani sen lian ro detective te chuan chu thuan an shet chi chu an phu chiang ang maya khati un lai an DNA technology khala changtlun lo ema wangin duangin an lamang tangkai theilo khania khol lama ma son na om hun eng tikai mo chuan kha an evidence nei sa mang khan mi sual chun la shet chuang en lo in be se ve ngarani chu tianga thu tharan an shet ta ka chuan ifli nei chung te po arang theng berin an shet tir ve ngala kum khale chen ri run na takin an lom to anu phei chu thu dik khailan ni theinan bang lovin atong trai thina chutia kumsom pathum hnua an fanu chunga poi khoi tu shet chuin be seina nu chui tu tenan nei thar le ta chu alom hlea amai ro chu chuan be seina chu a thlon le mayang ti te po an hlau tel lo theilowa tuna chuan nu chui tu te kuta eng kimalowin ngatta ani chu case tarazok ilenai case chu an chui chuak theini nga chuan ama da ya ifli nai thina pon chui chuak ti na ni dona apoi mo dana thua ni ta viau mai a case chu detective Molly Dolly kuta dania ani chuan an evidence nei tong ang te chu uluk takin a han zir chiang chara pakhata chui chhuat chuan adang po khai khom tel thei don tin shein akowa chan vo poimo takin ngat chu len chuang nge tum ru hlea a case ma sa jok po chu a thin lunga cham reng theinan victim ifli nei thalak te chu ngun takin a han ena ti chuan chu na hau tak em mai chu len chuak turin aril ruin pe thokatta ani detective Molly Dolly tual thana chui turbi ka siam homicide unit a hian tharuk pola lo le ngala a na chu rita ti veang reng hle evidence te chu a han zir chianin ani po chuan poi khoi tu chu ti pal thil thua mi kut thlak mai ni lovin midang chunga po la chele mai thei tur chi serial killer kan tiang hiani thei ti a thiam ngala kum hele chen man lova lom to wangin a huang tau telin a ring bok ani chumi nu chuan a hmalak na dot le tan ilenai chu len chil ve thain a sheta a ma thu lo zo to tu ten an lo mai pal thil enga motal va shet bel thei ain be sei deu ani chuan misual chumi hang kumsom ni chuang or tur fit nga le in chiriat borvel thawlu tuklo samtoi taknin asoya ifli nai thina case misual rin leman lo zia to nen po khan ain mil thokhat viau mai ilenai chuan be se ai da in chumi zana athil ton le achunga thil thleng te chu alo la hre chianga chu pa chuan ron biak tir ain soin nelom lai vel chuan minga soilang ti poshia ma se alo chin chia hau lo maya na ji tiamo na ni tiamo chu tiang lampang chu nin ka ria atir chu na ti vel chu ningeya a top lampang ka chiang to lo a ti thlat maya a buai thla khop mai amai ro chu ilena in chu minga thian te bula han soi chuan
an thiannu pakhat chuan Najia ti hmingpu chu hriat thu lo soi ta hlol maya chu thiannu chu zel atanga ron chuak hlim niin zel tang ho an transfer kwal tumin chu Pathianin chuan bas pakhata an chuang ho niin a in soi ani chu tingarin hlelan nei thu detective dolina han hriat chuan a phur hle maya zel tang lai ni phei chuan zon chu hu purom lo bok nen an case chu sing fel mai tura a in ngai ani ti chuan pi doli chuan an du hun lai vela zel motora an mi phur te hming le su kim takin a han dil ngala chung zinga chuan naji tiemo nani tiemo hming pu no mem ti an en ngal char chara ma se apoi le ta chu tiang hming pu reng chun lo hau lo mai a mai ro chu nu chui tu nuril ruwa chuan beidon san ti lamala lang lo an mirin hlel chu mi hang ni an hriat awangin zel tang ho zinga black u naw te chu a han thli film le chara ti chuan a topa chui zui tur mi pathum a thlang chuak theita ani chung mi pathum te chanchin chu chik le zualin a han zira an criminal record le an chanchin police record alan dan zong te la khom hnua an zinga pakhat chuan a hming lema Najia lawin ti a hrat chuak tarup mai chu tiang thil a han hmu chuat taka chuan an mi sual chu man to a in ngai deuh mia ama bak chu a DNA lak saka crime scene a DNA an hmu nen a in milem ti an dik chu ni to maya a hmor an bok deuh to viau ani ti chuan a DNA te chu en dik turin laboratory lama an han thon ta chumi chung chuan lo nga venga ya an tran mun ti ngele zualnan thil pakhat lo ti thain a hria chupa Najin ti chu a thalak le midang thalak engemaw zat chu da thlarin ilenai chu an entira Najia nge mai chu ama be tu chu ni tia ko nal thei chuan engki ma chiang kwarto mai don ani a mai ro chu ilenai chuan a han en fanga amal mala en chua dap hnua po hemi te zinga hian min vittu chu tello ati tatlat mai le heizet hi chu nu chui tu nu ta ni chuan nual roi na thamani don chianga a mai ro chu detective doli hian bel chiana dol nek mai an victim ilenai chu hliam na tak tuarin thlabar takin omania chuwang chuan ama beitu mel chu lo hre chiang lovemo alo shareng to loim poni theitin chudi tak chuan han chiai pha chiam na thama angai chuang lova DNA endik na result in chiang takaron nem nge tho be sei ani amai ro chu an DNA endik na result po chu ron chuan arin lo lam da in thilaron herle tatlat mai an misual zon lai ninge ya lo ngai to Najia in ti chu ilenai be tu kha lo ni lo tak tien mu chuak tlat maya an DNA chu aloin mil o zong lo ani Najia chu ngang point han ring hlel ma se sual theilo wangai forensic berin an mirin hlel chu ni lo tia fin fia tak sia chuan nu chui tu nu tan chuan awa hoe o tieludom vong bak ti theya wang le ta hlea Portland Police Department a thopui te bula an misual chui lai chuan man trap ti zong te na lo soi to le ngala chuwang chuan za te po za thlak ang reng viau don ti chianga tin an malak na lo ngai chang ve reng tu sen lien ro lama evening thi dan chui tu le a chung te po an mai zom du khopang le chu ti rol chuan an endik na DNA khola chuan rin nan langat lien hle thova technology mason na omzel chuan eng tikne mo chuan alaron zong chuak thowin an ringa a mai ro chu chumi tur chuan an langa le ri deuh chuangai don ani pidoli po shom tivio ma se mania in fui thar sau sawa eng tin nge ma lak leang tiangai to fang hnua an misual chui chu sinot in khom puina lama in lokap lama a common zok ring ta ti chuan ilenai beni mani nga mo zat le atnu lama Portland police ten an man zong minglis le an record vel chu a han la khom nok maya chung zinga chuan amisual zon chu atel ve ring tlat ani amai ro chu
chutia policeman zonga han vai ma ta ka chuan an lo tam nang yang mai hi lo nia a case suilairin lelom tur han thler san ringot po chu na fe ni dona hun enge mo chen chu du don ti a hre thiam ngal ani ma se hetiang tho huam hian alom police a kan tran reng ni tin at na haw tak bon turulu tuk chu a han be chole ta chutia mi sual zonga at na abur ngar lai chuan poi khoina danga thleng le tatlat mai mei che pakhat chu thi chhonga an char thu an donga police te chu rang taka che ngalin medical team te po an thleng phe ngal boka ma se chu nu chu a hliamanat ema wangin damdoin an thlen pui hnu loka aboral ta ani chutia a thi le ta ka chuan an case po chu tual thana case book alo ni le ta chu case sui tur chuan doli bul loka thu an thopui pa detective lin court ni chu an ruat ve thunga chuan victim thar chu fa pani nei to sharvetia brownie ani arong an ending na changin alua tubo chudani ti chiang takin an soi thea ma se thil boi thlak ang reng deuh chu hliam turan wa mu lai khan ruwa surna sal lea chu wang chon evidence tam taka chedon ti a hriat thiam thei ani Brownie case sui tu detective lina chuan chumi zana an call don chu a han ngai thlanon lea tin chumi zana Brownie an hmuna bul hnai atanga call don zong te po a ngai thlanon le vek boka ti chuan le chung an call don zinga pakhat chuan a benga ver tazar mai chu call chu Brownie an hmuna atanga hlalo te atanga ronkal ania mi pa pakhat le meiche pakhat hian nial buaya an thom an hle nia ron soin mi pa zok chuan tubawin a chu nia a hriat thu te mangang ti hriat takin a ron soya tin chung mi te chu pickup truck var Chevy S10 model a chung khu ne an chuan thu po a ron soi bok ani chumi motor an hmu na hmun ni an sia chuan police te pon vakal ngala ma se an thil ron soyang pickup truck var emo kutin thlak na emo po an va hmu tak lo wangin bedongin an lo ngoi san le tamai zok ani chu tual tha case an nei ma thil thlenga nia tuna chui ngai lo ta ka chuan call don chuan case chung chang chu ni nan hreta kutin thla kan ti te po chu Brownie le ama that tu chu ni ngein an hreta ani atu khwalo war chuan detective lina chuan kutin thla kanom ni an soina hmun chu ave en dik le ngata chulai hmuna lekha thema chhar pakhat chu Brownie purse chunga lekha lom pakhat nen chuan ainang hlea a purse chunga tanga tla ni ngein a ring ani tin thil dang Brownie ta ni nge ngai thei te po nual boka wangin chuta tang chuan ngai dana han siam chhota kutin thlak anom ni an soina hmuna chuan Brownie chuan kuta tuaranga chumi nu chuan misual chuan an motor soi pickup truck var chung khu nei mang chuan a phur son lenga ti chuan an chartak na hmuna khana the chuak ta ni aring ani thilom dan thlerin nu chuina ol samber tur chu pickup truck var chu niin alang le tabera an ton cheta changin hetiang poi khoina ne na in zom thei lir thei te ru ka ni tlang pui ti an hria chuwang chuan chulai hnai motor bo report an don tele motor bo an hmu chuale to te zong chu anan chui zui ngal chara ti chuan thil poimo tak mai an hre chuak ta an motor rin lelang pickup truck var pakhat chu nei tu te na bo thon report hnua hmu chuania a nei tu te kutan lo hlan le to ani nu chui tu ten a nei tu ten vakom chuan an motor chunga chuan an dani mi lo tubo pakhat lo om thu te motor chunga chuan thisen niom takan hmu thu te le thisen shu na niom tak ti shu paper an chhar thu te an lo soya a chiang chho ta viau mai chuta an naron tikal tluang le zual turin Brownie thian nai tak pakhat chuan a thian nuin kuta tor zana an hun man dan chung chang ron soi vele lau mai boka a soi dan chuan chumi zan chuan Brownie ten chuan anom hova mi pakhat ama phei chuan a hriat ngai lo hian Brownie le ama churon lamin pickup varin an chuaka ma se ni chuan chu pa mi sia chu ngai nat le nel zong ani theingang lo wangin a chuk san ta ni in ain soyani nu chui tu te chuan a mingan an zot ngal thuaya
chu nu chuan a hriat chian to lo thu le imoni tiamo amoni tiamo aimoni tiamo chu tiang lampang chu nia hriat thu a soya detective Lee na chuan chung ming te chu poi khoi tu te ming an von thatna an database a chuan han zong ris ta top maya ang chianom lo ni poin a deuh chu kholin ron zong chuakanga chung zinga chuan han ri hlel om deuh chuan ron om main a be sei deuh ani chutia minga zon mol lai chuan a ma chiakan lo sei to ilenai case khoi tu detective doli po chu a bulloka thutna chuan a boy na lo boy ve chara police mi man tam tak zinga chuan a case suilai rin hlel kai thei tur lo zong ve mek ani chutia a boy view lai chuan abula true detective linan a case suilai misual ming ni thei tur ho zinga aimoni ti han lamri mai chu a lo shepa a phuzuk mai a han ngai thla chiang le dewa aimoni ti ming chuan a ti phur thar tatlat maya a chan po a case suilai an victim ilenai khan ama khoi tu chu na ji tiamo na ni tiamo chu tiang lampang chu nia hriat thu soya an hre chuak zo talo khania aimoni ti chu hriat chian lo chuan na ni ti hriat mai chu thil om thei tak nin a hreta ani ti chuan detective doli chuan a thil khoi lai chu dain detective Lee na thutna lama chuan ava phea an case khoi ve chuan in zomna nerin thule poi khoi tu po aimoni ati chuan nerin thu ava soi tapop mai ani thil om zia te han soi fia chuan detective Lee na po chuan thil om thei tak nin alo sheve boka ti chuan chu pa aimoni chuan an bel chiang ta chuta an rin hlna ti zual turin chu pa chu mi hanga lo ni hlau mai le ngala boruak a dik chho ta viau mai ti chuan a criminal record ten an check le ngal sunga poi khoina konga po lo mi khwal lo hle tian mu chuak le ta zela kumsang ka zakwa som kwa chowa dai to khan sen lian ro kho pui na yuvela manalo tok photo tian an hriat chua phei chuan pi doli chu a phur hur to maya a chan po sang zakwa som kwa pali kuma tha iflina le blanket hi lai vel khan chulai vela chuan imani chu om tia chianga DNA evidence atangin iflina that tu le a khai suilai ilenai ku thlak tu chu mi thu munani ti a hra chiang to boka tuna puli na khai suilai brown ni that tu po chu tu dang ni lovin imani bok chu ni theina chance sang riavin ashia ani chu tiang chuan anrin dan chu omang chho viau to a mai ro chu a chan chinan an zir chianin zona pakhatan ril ru om le deuh tlat mai tun maya po chu pa chu poi khoina danga manalo ni to sia tun mai poi khoi tu mana piang chuan DNA sample lak sakin an database an da zel poksia chu ti si engwangin nge ilenai kutlak tu DNA mil puan zon khan an mu silo ti chuan an ril ruat ti buai deuh tlat ani chu zona chu chan fia lo tumin laboratory lama pi doli chu a thok pheita chulai hmuna thok Dr. Janelle Scott chu biain imania DNA chu engwang an database om lo nge ni ti chuan an chui ngala ti chuan thilom zia chu aron lang chiang takwar mai chu pa DNA sample chuan lo lak sak ngeya ma se DNA endik tura tam ema wangin endik ma ba kan lo la da an database a pon lo la da lut man lo hi lo nia tin heti lai po hian a ma endik tur ho chu a lo la tam viau ngeya sample sing thum chuang z test tur lo in tiang ur mai ani ain do ta nen dikhuan nga chuan kum khat chuang lai an nga le la ngai dona chuwang chuan detective doli chuan an case suilaya chu pa DNA chu nei man mo ngai thu shilin lo endik masaturin anor ta top mai ani chuti a result an nga chung chuan pi doli chuan a ma po lo ti tawang bokhan thalak ingamo zat chu da tlarin chung zinga chuan imania thalak po chu a zep tela misol kutor tu ilenai chu chung thalak chu en tirin ama beitu chu kok turin a han tilea ani chuan uluk takin chung thalak te chu a han en diata a to pa chuan imania thalak ngei chu kokin
he pa nge hi ni hi a ti ta chat mai thalaka en tir ma sak tum kha chuan tu ma hian ni lo a ti kha nia alo soi dik reng boka tuna hetia ama khoi tua thlan chat thei ta ka hi chuan a phuram dana dang zar to DNA evidence in ron nem nge hun chu nga le lom to viau ani pidoli chuan loma wanga zuan tor chak to hlea ma se a malo chet sual to wangin engkima chien ma chuan a thopuiten hena po athil shet thar chu soingam tolova ngoi rengin a ngak top to ani ti chuan ni hnua detective doli chuan phone call moi bermai chu adong ta forensic laboratory lama tangin Dr. Janelle Scott chuan ozang khai takhian Imani Williams a DNA chu Elena crime scene an DNA mule ama kumsom pathum kalta thi Iflina LeBlanc crime scene DNA tenen chuan ain milthu aron soita ani an case pathum na brown thi thua po khan DNA evidence suam chielo ma se Imani an chui chuana bulberni wangin a chiang tia chianga tin kutanin thlak lai mutu anoma a thi don zana brown ni tenena motor a chuan pui nu ngei pom boka tin a motor man le tol thana man ruang ngei pon nei to boka wangin evidence le witness an chedon lo tia chiang viau ani ti chuan Portland police te chuan an thu nei na hnuai case pani Elena kut thlak thua le brown ni tha thu boya chuan Imani Williams chu an manta ani ama kumsom pathum kalta sen lien ro khopia thita Iflina LeBlanc ke thattu po chu Imani a tho chu ni ti DNA evidence atangin chiang to ma se chu thil thlen na mun chu an thu nei na huam chu ani lo wangin an thu boya chuan telarem velova Sen Leandro Police Department laman shiat tir ta thung ani kum tam tak Iflini thu boy chin fel hun nga ka lo thlir to ten chu thu thar lomom takanan shiat chuan an nuk telam lama ul hial maya dik tak chuan misual chui chua zolo han nei top mai hi chu tu tan mai po hian a shom veni ator tu chung kwa teriru na takin an reng thina mi pui tan po thin thia muta har thin tin police tan po mi pui van tlang in an ma ni arin nan nga ngam lo tluka za thlak om lo boka chuwang chuan case Chhuichhuah lova nuai liam mai an du lo hle thin ani Iflina case chui tu masaber Sergeant Audrey James a peka chuan an case chu thei ngil po du lova an Chhuichhuah theilo case ni ma se a sher reng nan Iflini thlak chu do kana ta renga angai tuana ala thilo ti a chiang hle ani Imani an man tian shet mani po hian chu thlak chu ayan wang fanga DNA evidence an nei that mang chuan engtika nge misual chu man chuaniang tin alo ngai tu ve chia chu tian man thuan an dong ta chu lom lo na chi hi ni lo shim mai ani atu ka chuan San Leandro Police Depot Portland lama chuan kum tam tak shet chuan lo chak to poi khoi tu chu mai chanam muturin an thok pheita Iflina LeBlanc ki chu a shet zong niem ti te zotin kum tam tak kalta tol tha thua chuan in puan tiran an tuma ma se an dop chuak thei bik thak lo a mai ro chu no chui to chu an DNA evidence nei ringot po chu korta chan chana tling to don ti an chian to tlata wangin an zam to ei lo ani ti chuan court rorel na chu anan chana evidence a thaboka Imani a chuan beilet lovin Elena Thompson ku thlak thu boile Sharavetia Browdy tha thu boya chuan mo phurtu ni thua poma dam chung tang turati nin kumsom thuma tan tlin huna parola chua dil theidon ani chuti rualin apoi lo khoi to dan tele thu boi tam taka manalo ni to dan te thlirin asim thu don lo tia chianga chuwangin parol po dil se a chuari nom vaklo nin a shadeu te chuan an soi ti chuan kumsani pakwa ogasi somthum pakhat khan Salem Oregon State Penitentiary admission ti fel saknin tun thleng hian sarkar chomin aum tareng ani Kuali Kumasan Leandro Khopia tha tak Iflina LeBlanc case khaning tin ngian shem ti lo ngai toinom ngei don tia chiang reng mai
nu chui tu ten an thlir fanga an man laia imania kuma tanga chutin khapoi khoina thlen lai khan kum som palimi chawala ni dona kum chuti za chawin chu tiang poi han khoi mai chu rap thlak te ma se anau panna tak chu a him pha theitlat maya dananga ro rel tur ni chuan kumatlin ma thila ni wangin kumsom ni panga tlin thlengin nau pang nun kai hroin hmuna tanga kumsom ni panga tlin chuan a chuak dai mai don ani chuta anan man chua meu hi chuan kumsom ni panga lo chuang dai toa alaka tu boy han zialu tharle chu om ziom lutuk to lo boka tin an man na mun chu Oregon State dai ania Evelyn na ya thana mun chu California State ani boka wangin Oregon a chu Case Chhuichhuahna ni don lo shima chu wangin boy chunga shremna na tak pek thei to chuan lo tur han boy pui chu chul berlova an ngai ta ani tin poi khoina danga a shremna chu an thokat boka tilom ziaran shilfia chuan Evelyn nu PR lini poin a shathiam viawa afanu chu alo le thei to don chuang lova achunga poi khoi tu berbidang chunga che thei to lo tura da bo chu adu berani thu a soi ve bok ani ole khati zong kha tun trum Geronimo crime kan ti so thei te chu ani le ta ngaihnawm in lo ti le nge kan be sei in zawain tuk chuan nom choi tui mut tui mang thale vek ule